he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie Wembley hanti hi chuan football a kok ngal rui ome tun tum Euro final po hi rom han lockdown chuan Wembley Stadium a khel tur ania amai ro chu kan hotu te khuan thu dangan nei mai thea eng po ni se khalam kha chu kan subject ani velova kan sei thui lovang Wembley hi England khopui London aveng pakhatania sei tong khan England International Football Team te home stadium omna ni awangin football ngai na te tan chuan shet lo the ni lova aming than na berpo ani reng ani amai ro chu kumsang ni paruk me thatir lam khan he football khopuya hian in thana rap thlak tak athleng tatlat mai meni som pakhat zandar som pakhat lechen vevelania Metropolitan Police te chuan call tri biom tak andonga detective Sitchen Noyle a hoten wathlen phei chuan an mi le sa special constable Nisha Pateli hi Wembley ko thlera thi nuangin alo letreng maya apuma chema vina nu ma aoma akalna nu ma ninge yarin kongpui dunga chuan thisen akai thluwa bokani police te chuan thopui nu chunga thil thleng chuan a thong na tlang hlea kongpian dang chat ngal veka amo phurtu chuman lova chu an tum lo hle nishai pasal Fadi Nasri po athian tenen snooker an khelna tangin aron tlan hove ngala anin panna kong dunga thisen lokai thluwa te chu aron muve veka thilom zia shil fiashan angai tolo anina ra koi khatvel leka hla ni sai u katen patela aum ve boka ani po chanjina hriat rualin aron thleng phei ve ngala a farnu chunga thil thleng chu oi harsa ati hle Nisha Pateli chu Nordwick Park Hospital Middlesex a phur phei ngal niin a pasal fadi ele au katena te po chuan an zui phei ve ngala beseina sang taknen in zaina pindan pon an lo ngala in minit nga nu leka doctor aron chuaka Nishai chuan thisen hlo hnem thule anun na chan him tura thei to pan chhuat tur thu aron soya amai ro chu darkar chan ve nuwa Nisha Patel Nasri chu thia puan alonita ani Nishai thi thu chuan Wembley mai ponilo England rampuma ngor nging dot maya chanchin bu phek malamalwa ngal chuai mai mipuyan chi aya police mi le sange nge pon himlo chuan andin mun turo mangte chu anin sathiam ve veka Wembley ko thler chu are hian are duk mai ani Metropolitan Police chuan an thopui nu thatu chuan an chui ngal chara ama sabera ni saite in chu luk mangkhengin anan endika miswal luruk na nu ma kong khar kar chiat na mo tukver ke mo pakhat man mulova tin thilbo om lo bok ni hriat ani an parking area ko thler bula tangin thisena om chana chulai tak chu miswalin avi na mun niarin ani Police te chuan in chung vel te chuan an endik zela choka an chem te pakhat abo ni ti an muchuaka chu ngei chu tual thana manrua ani an ring taberani forensic lamin fingerprint om theyang te an lo zong ve char boka chuti chung chuan officer then khatin an thenom te ho an lo kom kwal ve boka vanei thak takin miswal ni nge yarin ni saite in atanga ron tlan chuak mulai an lo om nual mai mipa palian lam mihang thomno dum veka in thuam hudi hai man mo taka tlan chuak lai an mua tin midang panin nisai thi ma khan chu pa vek chuan lo mu ve to boka nisai te in bulvela chuan ve kwal chena a tri hlea amai ro chu a hun lai kha chuan hetiang khoparap thlaki a khoi duang tirin ngai na an lo shebik silova apoi zota ani chui tu te chuan ngor takin an thopui nu thatu zon chuan na chuan tho chun zom zela nisai u katen patel hena tangin thil poimo tak an hriat chu beleta nisai thi ma ninga liam ta mai khan anina tu ti hriat lo mi pani luan tum thu nisai chuan a u chualo shilani oma kongka hon sak dulo wangin an thina ur lea
thir tiang toy prek phoinang chi khan an kong khar chu an kar chia van nei thlak takin thom dang alo om hlawa an tlan chetan in a soi ni sai chuan chu mi phani te chu an mela mu chiang man lova pakhat jok chu mi hang palian lamani thu a soya crime scene bulami engemaw zatin an hmu pa ngei kha ani arinom ta hle katena chuan a nau chu angai tu ema wangin aina riak hri mai turin a soma amai ro chu ni sai chuan chu em chu lo du big lova special constable ani vea ama in na chu veng him thei tura ain ngai ve thlat ani nuchi tu te chuan apasal fadi nasri chuan an khom velea anin cha bisper pakata bo thu investigator te chu alo shila chu ti lo ni ta ka chuan ni sai thattu chu an mel hriat thatak an cha bisper dana po shevek khopa anin atlang nel chin ani mel ta hle ole kan kal thui main like khan pele lokila tin he channel i lo la subscribe lo ni chuan khoi mi an subscribe sak ve ngala notification khai on page chuan video tharlo chua piang in I first zia thei don ani no chi tu te chuan mi sual pa ni nge yarin chu apian mangtlang pui atak saruangam te an hretoa olsam takin kongkapui changalu tani thu te po an hreto boka amai ro chu engwanga ni sai chu wathat ngot nge ani ti lai taka thuan la hrual mum hlei thei tlat lo an sitting room do kana paisa nge mozat awma ni sai phone pathum ngot awm boka atlereu neu te po pakhat ma bo lova rukru chet na hnu ma ni thein alang lo ti chuan nu chui tu te chuan misualin ni sai atha chan turo mang chuan an ngai to le wanga apasal fadi an hena tangin thil poimo tak an hriat bel le ta ni sai thi ma kar khat liam ta mai khan me se pakhat hena tangin an nu pa chuan vona thu an dong hnem lea afin fiena phone call record po aum thlap boka ti chuan nu chui tu te chuan an chui chiang ta fadi te nu pa chuan an rental car pakati Scottish nu pakhat hena an shala heti lai hian fadi chuan booking lo lak nual to wangin motor chu thakhat nuwa akol vele zuayang tin inremna an siama ti chuan fadi chuan an hun tiama chunu chu awa beta amai ro chu an lo soi buai tatlat mai kan rin phak ba ka tong chelu tukin min leitira ikol to don lo reng tin an lo holet tir phal tamia lo maya fadia laina customer te tan booking lo ti fel dim to boxi ti chuan mual phowai chuan tin Scotland a chuan avakal wanga a limousine hlui chu awazong chuaka arukin akhal hota ane tu nu chuan a hre chuak thuaya fadia chu phone mangaron biain tongkam chetin rengin aron an khuma a motor chu dalet le nga lo chuan ama mai ni lo anu pui po tha hre lo thu te thlengin aron soi piap maya fadia la chu in rem na thu thlung mu mal takan zia to wangin azam e ilova enga mo pala thlen thula in ven nan tin chu nu tong zong chu phone a chuan na record veka anu pui rong taka tha an ni ta ka chuan chu phone record chu apoi mo ta wing veng hle ani no chui tu te chuan chu nu an hla vel te chu luk takin an ngai thla ni sei chunga thil thleng nen chuan in kung kaina om ngei an ringa ti chuan phone call record chu download a zir chian te ngai dona wangin fadia phone chu police station a an la pheita ani chu ti chung chuan police te chuan ni sai chu a chan chin an lo zir chiang ngal chara kumsom ni pakomi nisha pateli hi Indian thanin England a piang le Salian ani thunga apu le atanga pem ton ni Wembley venga chengin samsiam na doranea khotlang ta na thil thati lami angai poimo zong ni awangin Metropolitan Police Special Constable ain pea tlom ngain ahun olarem changa pianga Wembley ko thler vela terem na le muan na om theinan a duty kwal ve thin ani kumsani patum khan Beirut apiang fadi nasri nen anin neya ani hian limousine hire company kan hriat thiam theidan turin rental car dor neya Wembley a cheng dunin nu pahlim takan ni mimit meipo veng zo lovin anin du thei hiam hlenin an mani hre chiang tu te chuan an soi
chu tiang khop chuan an nu pain kar borok chu thain langma se in tha ke sa reng hi chuan an chung te abikin kopui te hi chui chen masak beran ni thina nadia po ni sai thinia a hun man dan tlang puite anan zota nadia chuan tlaya ni sai u katena nen ni sai dora an kal thule luan me tir thu asoya ani nei champa pha ka nia wangin alom nan nadia chuan ina e ronga bola sial taka zan rian e kham nuwa nadia chu snooker khel turin a chuaka zandar sompar le minute som li bor vela a thian pa lam koya an snooker khel na mun panan tlan lain dar som pakhat le minute som nga pathuma a customer pakhatin limousine hayar chungchang vela aron bia ti chuan minute nga hnuwa ni sai chan chin chu an ron hriat tira arangin atlan hotang hal ni in ain soi nusi tu te chuan a thian pa ka tangin nadia chuan thudi ka soi nge ani ti an fin fia theya ti chuan ani chu rin hleli sa tangin an thai bo theita ani ni sai thia tanga ani thum nia po mason na alom thei chuang lo tua thana man ruan nge yarin an chou ka chem te chu mu chua alani lova in chunga chuan fingerprint demo DNA sample mo lak tur pakhat man mu zo lova Scotland atanga ron kol tunu la khan an chui chianga mei se thin rim ang satlia mai ani ti an fin fia boka nu chui na chu akal vung hlei theilo ti chuan Metropolitan Police te chuan mi pui na deal top mai thain an sheta ni sai pasal na diale au katena te chu camera ma in lanin ni sai chanchin tlang puite an soidu na mi puite hena amo phurtu sianom chuan khongai ron chong chuak turin an ngen loma amai ro chu report rin tlak pakhat ma chui zui tur aron lut ta chuang lova chuan malak na chu atlol le ta nu sui tu te chuan tual thana man ruan nge yarin chouka chemte chu anan phek zon ta top maya ni sai te in kom kar zonga le an bol hlo bo ma te nala le thing buk kar zong te an dap chuak veka ma se mason na om thei meu lo ti chuan le chu tianga kar ni chuang zetan phek zon nuwa chuan hlotlin na ro pui tak an changta ni sai te in atanga hlaveng reng tak Herodin rota nala chunga chemte chu an char tanol mai nu chui tu te chu an phur ta hlea amai ro chu an nu chui na kal tuan zok theinan tin mi pui hriata an thil mu chua thar chu an puang zar du lova nadiele katena te chau an hriat tira an ni po tu man hena soi chong lo turin an chau luk hle ani chumini atang chuan fadia chuan an case kallai chu hriat chian tumin police station a call zing ta hlea chemte a chuan DNA an mu lo te fingerprint om lo te azo deuh reng maya mason na mu adua anupui thattu chu zon chua thoi adu nin alanga police lampo chuan adin mun chu hriat thiam puin zaidam le do thei takin an lo dong song thin ani forensic lamin chemte chu luk takin an zir chianga van duai thak takin ama ni sai DNA bak engma mu an nei tatlat lo maya misual chu film kur hle ani ti alang chiang hle amai ro chu van nei thak heavy u chuak tak main an chemte mu na zona tak mai chuan CCTV alowin vua hlau maya police te chuan arangin ni sai thi zana an footage record sa chuan langala station a anan en hota CCTV chuan an chemte charna lai na la zon tak chu a focus phachi alova amai ro chu motor ma lightin ama motor dinga chun na tangin chu chemte omna hmuna chuan motor ding nge ani ti a hriat theya second sari vela din nuwa kongpia ron tlan chuak lai a mu theya chu kar chu Audi A4 silver rawng ani ti an hre theya tin ni sai thi zana chuan chu kar chu anin bor vela kwal zing hle ani ti te anan hrele ta zel boka zan lai thil thleng ania motor number chu hriat thei ani lova amai ro chu thil pani poimo em an mu fu thung kar hnung chunglama chuan aerial antenna ain vua Audi A4 a chuan chu tiang chuain vua ngai lova vua chop an modi ani ti na ania tin kar hnung number plate chun tu light pakhat chu eng lo boka
chung thil pani te atang chuan chu kar chu hriat than ol sam dawn ani ti chuan Wembley kho chung le che vela te chuan Audi A4 silver rawng chuan an zong ngal chara tampo lo tam nangiang maya rina in zon hua har sa zek mai chutia nu chui nan kalpui mop lai chuan jun ni khat kum sang ni paruk khan ni sai vuina hun ser chu ursun taka malania police in choi moina fam kim nen well best fast than muala arwang chu an zalta ani Metropolitan Police chuan ni sai thattu zon chuan na chuan tho chun zom zela thilpai mo heavy uchuak an muchuak tarup mai mece pakatin avaw na phone call record chung changa police ten nadia phone an lak sak thu kha kan la sheu ome azir chiang tu police officer pakatin phone chuan diklain thalak pani khat mit la fal deuh mai hi a mufu tatlat mai Nadia camera folder a chuan nula thalak fia tak mai hi alo oma tin nulamal in kheno tak mai hi a muchuak boka a background vela tang chuan hotel chhunga ni mel hle tu chui tu te chuan phone nei tu pa fa dia chuan vatlo ngala ngai zonga nei le nei lo anan zot ta top maya fa dia chuan in ring tok tak mai hian ngai zonga nei lo thu le ni sai bak mangai le du nei lo thuin alo changa amai ro chu an ho nuwa fa dia chuan an liaison officer a kola nu chui tu te chu thudik zik kluak lo shil thu a soi tatlat mai fa dia chuan ni sai thi ma thani liam ta tang khan me lo nei ru reng maya rin ang lo ni hlek lo mai nu chui tu te chuan a bial nu chuan an chui chianga a ming chu Laura Mokin nin Lithuania tanga lo pem lut ania no chizor na mun puya tanga in tong ania atira chuan customer pa nga yangin anin dora a reitel tela anin ngai na chowa a khila yang zongin an kal chhota ti chuan anin ngai zong het ta hle ani chutia fadia thuruk chop tak highland ani ta ka chuan police khatte chuan meng phok shu maya amai ro chu police department chunga me section khatte chuan makan lo ti ve hau lo atira tang reng khan fadia chu a rescue thei hlenin an soya chu lo puya ve nui se te lo ching viau ni turani an lo ten ru hlom hle hi lo nia police chik so laka chuan alo tlana vak lo nu chui tu te chuan ngor takin an chui zela kumsom ni paruk mi lo rai chu ngai zong satlia mai ni lo ti an sha chuak le ta zel maya ni sai thi malok po khan chol mangin ijipa le Greece le Lithuania te anzin dun zaka fadia chuan ni sai le achung te hna chuan na thila zin turangin ain soya no chui tu ten flight ticket atanga an chui chian na lorai nen chuan anzin dun nge ni ti an fin fiata ani Metropolitan Police te chuan lorai chuan in nam hnoina anei ve nge an ringa station a kovin thuan an zot fia amai ro chu lorai chuan tual tha na thlen laia aom na mun mumal takin alo soi thei veka hriat pui turin tlak takalo nei bok nen ani chu rin hleli satangin an thai bo ta ani fadia khosa zia tenom tak chuan ni sai chung te bengpo alo thleng ve ngal thuaya an mak pa chuan lo ring tok ve ema chu tianga han ler ko tura chuan an lo ngai lova makantin an ril ru an thar hle chu ti rual chuan fadia chungai zong dang alo nei wangotin tual thatu han pu thlu ngot thei alani bik lova rin hlel ero an ring hlel tlang to hle nu chui tu te chuan fadia sul nu chu aya chip chiarin an han dap le ta zela kum sangkat zakwa som kwa pariat khan midang ti boy zong lir the khala wangin thlako chungot zel bangalo zut to ni ti te an muchuak le ta zel maya tin chu aya thuruk te nom le rap thlak chuan la hai chuak ta fo mai fadia chuan ni sai nen an in ton ma khan no chizorna agency pakhat 7 Heaven an ti chu alo en kol thina ni ti an muchuaka a na ber chu ina tanga phone mangano chizuar sem kwal ani amai ro chu ni sai nen an in tonga ani chon chu tenga sum do na te nom khoi chu lo du hau lo maya fadi chu ban san turin angena limousine hire company chuan din du ta
asum lu zong po ni sai tum vek ani nge tin Wembley an nu pain pawn nuai liman po ni sai tho chua vek a lei ania fadia chuan tho aloya nei velo ni sai chuan a chung te hna fadia tangkai lo zia po chu lo sei nual toa an company en kolduna po a thanem ngai lo zok eng kimanor kal ngai ani thu lo sei toa motor khalatan bak alak tlak tak lo niin alo sei to bok amai ro chu heti chung hian a pasal chu a hmangai na du ve hlenin ni sei chung de chuan an soya an hlim ve viawa an hriat thu an sei bok chutia asul nu te an phor tak ta ka chuan ni sei chung te po chuan an mak pachan chin chu sei turan lo nei ve nual mai katena chuan khatia police ten zir chena tan fadia phone an lak saka tang khan an mak pa chu aum hle theilova a phi cheng reng mai nin a soya zana te mu tha theilova chuti em aril ru kap chan chuan an zota fadia chuan a phone a chuan miduk dak lo tak phone number enge moza ta oma chumi wang chuan police ten ama chumi sual tak mu an mu a hlau nin a soi thina ti chuan nu chi to te chuan fadia phone chuan an zir chiang lea a hlawang ngein a contact list a chuan police huang chunga selep ho ming enga mozat alo om nual maya chuta ni sai thi zan khan misual boro tak police station chunga lar em Roger Leslie nen anin bezing hleni ti an mutsuak tarup mai Roger Leslie hi North London lammi nin rui hlo zor le mi sei sa case awangin zelbangalo zut ve zak toa ama mi hang palian lamalo ni ve bok nen ni sai in bula an mu pa pian phung nen khan ain mil ta chia maya rin le list number 1 an kai santi ro vele ta ani ti chuan December thatira Roger Leslie chu nu suidu te chuan thuan an zot fia a palian ema a maya chuan mai bengbe a be tlep tuara hanen mai poin spicy noodles ti te mai chuan amit tui ti tlakari nom lo hle a mai ro chu be selo takmain azia zoin adam duam maya a mai be te chu alaina hnai mi kutuara thi te hriat reng nana vuani thu a soya ni sai thina chuan in nam hnoina pakhat ma nei lo thu soin hriat po a hriat ngai lo thu a soya dar karli chuang vel zetan kom nuwa po thu danga nei theitlat lo maya an chua zalen le tari ani chuti lai chuan ni sei chung te hna tangin thupoi mo deu an dong le ta ni sei thia tangani ni chung vel khan fadia chuan phone anga man hlenin an ron soya tin asim card chep chelai muanom nual boka an mak pa chu chui chen deuh tula an hriat thu an ron soya tu chui tu te chuan fadia in chuan dap ngala phone pathum lai an mu chuaka ti chuan ni sai thia tanga thlasari chunga a phone man na te an chui chianga khatia nu chui tu ten tol thana man ruwa chauka chem ten mu chua thu amale ni sai u an hril nu lok khan fadia chuan Roger Leslie chu awa biani ti hriat chua ania voi ruk lai awa kola Leslie poin voi ni aron kol ve boka thilom ziaron lang chho tanta tu chui tu te chuan a phone a train Leslie chu ni sai tha ni hun lai vel khan Wembley om lo an chuya an chui fu ngei ponin ring to hlea ma se phone record atanga lan dan chuan Leslie chu alo hnai lo na samaya ni sai te in chunga chuan alut lo niin alang amai ro chu nu chui tu te chuan thil poi mo em mu chua an nei le ta Leslie chu mi pakhat mi hang tho Tony Emmanuel nen anin bezing hlea ni sai thi zana pheka chuan voi som chuang anin kola chupa chumi hang bokania alo palian ve tho bok nen chui chian le nge lo ngai ta ti chuan nu chui tu te chuan an chui chiang dewa Tony chuan Audi A4 silver ronga nei ani ti an mu chuak tarup mai nu chui tu te chuan rangin Tony car chuan ven dik ngala CCTV atang an lo chin chia to aerial antenna chu aloin vua vu maya chuta anung number plate chun tulait pakhat po alo chevele chia boka an motor zon lai nge mai khani ti achiang ta ti chuan Tony Manuel ju station a kovin thuan an zot fi avele ta
amai ro chu evidence an nei that to te lul nen ni thum ngot anin dop nuwa po to ni chuan in nam hnoina nei lo thu le an case zui lai po chu engma lo la hriat ve lo thu a soi tatlat maya an dop chuak thei lo amai ro chu nu chui tu te chuan kong dikan zo ti anin hretoa an phur thar thar to hle fadia po chu police station a an ko ve le a fin fian an nei thato boka tun tum chu a in puan mai an be sei to hle a amai ro chu fadia chu a che actor u tu pi tatlat mai nu chui tu ten a phone call an chui thu te le eng kima chian to thu te anan shila fadia chu be dongin a in pe to mai done mon ti la in vaile khata a trap ta vak maya nu chui tu te la chuan leman han ti mai khopa adu tokin trap der phot se nakina kan boi pui le mai don nia tin an chua sana chuti chung chuan Tony Manuel chu anan dop thale ta nu chui tu te chuan an hual chep thokhat ta boka Tony chu atopa chuan atang zo tangang lova a in puang ta ni sai thina chuan a in nam hnoi ve nge ya amai ro chu ani chu driver mai ani thu sain thil khendan kim chang engma a hre ve lova in chunga valuta ni sai va vit hlum tu tak chu Jason Jones ani thu a soi chuak ta Jason Jones apo chu police station chunga chuan alo mi khwal vak lo case boro tak som sari pangala ya lo or toa tual tha po she don mi alo vani ti a chiang reng maya tin Roger Leslie nen po anin hre tha hle ani tonia in puan na chuan ni sai ta thutlenga chuan poisa om nual thu Jason Jones a chuan a hril nin a soya hei hi apoimo heavy ta ni crime scene until mu zong te khami pui hriata phuan zara ni lova crime scene om ngei ni sai thi na mo phurtu tan lo chuan chu paisa chungchang chu hriat ngaina aom lo ti chuan police te chuan thil om zian man chhota fadia chuan anu pui that turin Roger Leslie chu ruayanga anin Jason Jones chu ruai chhong velein driver atan Tony Manuel chu a chhor bok nin alang taberani tin fadian ni sai thi thua hriat hmalok a phone call don a limousine customer ni a soikha tudang nilovin Roger Leslie bok chuani ti te an hriat chhuwa belle ta zela amai ro chu zo na pakhat ala om cheu fadia chuan engwangin nge anupui ni sai chu thi tura aduang ngai zong danga nei ni chuan danangin in then mai se enge tha khera chulna ti chu zo na poimo tak alo ni le ta nu chui tu te chuan a chan na hriat tumin an nu pasum din mun ten an zir chianga ti chuan a chan na turo mang chu alo lang takwar mai fadia te nu pa chuan an credit card zong an lo mang kot ne hlea a interest ringot po pound sing ria don lai ani toa chu chuan lo rul tluk ani ti an hre chuak ta tin ni sai thi malok khan fadia chuan pound noi thum singa lain insurance ati saka chu life insurance le limousine hire company le anin hlutna zong nen chuan fadia chuan anu pui thi na tang chuan pound noi somni panga ve lai amu chuak thei don ti na ani ti chuan thlakwa zetalem nuwa nu sui na chu a hmor an lo bok thei ta kumsang ni pasari February ni somni pasari khan fadi nasri chu anupui Nisha Patel Nasri tha thu boyarin hel thua chuan an manta ani Roger Leslie le Jason James le Tony Manuel te po man ve ngal nin thuan an zot fia ma se tu man tong chuak du ta hau lo maya in puan na mu mal takaom thei ta lo kumsani paret February ni som pathuma tangin Old Bailey Court an chung thu ngai to chanania fadia chu atira phana sa te ma se prosecutor lamin fin fianan nei thana samai sia atang re thei ta bik lo ti chuan Roger Leslie chukum som pariat chung tang tura chung thu relania silai met puak tu Jason James aero alo bera kumsom ni panga atang don ani fadina sria chu dam chung tang tura ti ania motor khaltu Tony Manuel aero avan nei ta hlawa shemna ama chon ve talo ani ko thutluk na chuan ni sai chung tele prosecutor te chu an lunga oi tlang hlea
ni sai thi na in nam noi te danang taka shemanan ni ta chu loma man ti thu an puang ngal ani amai ro chu British media ten an zianon chua tatlat maya mi pui ngai ven zong ani ti sheranin ni sai chanchin chelai an ron phor ta mia mai apasal escort agency no chizor manga sum do na chuan thuk tak in nam hnoina nei veang tein an ron ziak ta chuai maya British mi puilom zong ani boka lar cher takani Metropolitan Police te point an en liam mai thei big lova British tabloid magazine ten an puna chungchang chu thu dika ni le ni lo anan chui ngala ti chuan ni sai chuan an pa sum don na chuan in nam hnaina pakhat ma nei lo ti an fin fia ta ani amai ro chu ngai bel tur tingin thil thleng pakhat alo ma fadia chuan ni sai chu a police mi le sani na mang tangkain confidential data engemaw ruk tira ni sai chu man chuanin thu nei tu ten an kam khat ve hlaka amai ro chu apasala hlau ema wanga ti ani ti an fin fia thei awang le a data lak chhuat chu a poi tham em lo wangin a chunga shemna an lek ko lo ani ole hekes chungchanga hian soitur kan nga karing comment section a khan in ngai dan han soi veula